India leh China inrihna bula thingtlang khaw pakhatah chuan patling pakhat hian a fanu Anikai hnenah thawnthu mak deuh chu a hrilh a. Chu pa chuan mihring leh chinghnih a ni kawp thei hi an awm a, chu chinghnih chuan a beih turte chu bak hmanga thlem chhuak thinin kan awmna ram ngaw hi a venghim thin a, zanah reng reng pawnah i chhuak tur a ni lo tiin a hrilh a. Anika-i chuan a pa thusawi chu uluk deuh a ngaithlain an kawngkhar chu bak hovin an rawn su a, pa ber chuan a thawnthu sawi ang kha a thleng dawn tih hriain silai nen pawnah chuan a chhuak a. Chinghnia chuan rawn bei thutin Anikai pa chu a seh hlum nghal a, Anikai pawh chu bei ve lehin he ramngaw hi a hrang nasa ve khawp mai. Aw le video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Bhaskar chuan a boss hmuhin a tira kan hmuh chinghnia awmna ram kha an company tan hman an tum a, a ramngaw chu thiah tumin Bhaskar hnenah chuan lo va zir chiang ang che tiin a hrilh a, an boss uipa chuan boh hrepin Bhaskar chuan a ngaina lo viau mai a, an boss chuan ngaihdam dil la a boh lo mai ang che tia hrilhin Bhaskar chuan ngaihdam a dil a, an pu chuan hlawhtling taka tribe ho rilru i hmin thei a nih chuan i kai sang mai ang, kan company hian ram zau kan mamawh tiin a hrilh a, Bhaskar pawh chuan thingtlang mite rilru hmin ngei a tum bawk. Bhaskar-a chuan a nau pakhat chenpuiin a thil tih tur chu a hrilh a, a pa chuan rawn video call in Bhaskar chuan thingtlangah a zin tur thu chu a hrilh a, pa ber chuan i nau pawh kha hruai ve rawh tia hrilhin Bhaskar chuan a nau bakah a thiante thenkhat chu hruai ve a tum ta a ni. Bhaskar chuan thingtlang khua chu pan tumin a thiante pahnih pawh a hruai ve a, kawng chu chhe ve hle in Joe chuan motor nawr kan ngai fo dawn a nih hi tiin a hrilh a, a thian pakhat Panda chuan thingtlang mite chu hrechiang ve deuhvin An thlenna in tur chu an thleng a, bak hrawl zet mai hi lo awm rengin Bhaskar nau chu a khek tuar tuar a, a nau chu au vak vakin a khaw zuam lo viau mai a, an chetla vel chu chinghne hrawl zet hian a lo thlir reng bawk. A tuk a ni a, Bhaskar chuan a thian Panda hnenah thingtlang mite kan kawm a ngai dawn a, an rilru ka hmin theih nan theihtawp min chhuahpui rawh aw tiin a hrilh a, khua a a lal ho chu hmuhin In ramngaw kan hriah hian hlawkna tam tak in tel dawn a, chuvang chuan ramngaw hriah phalna min pe mai ru tiin a ngen a, khua chengte chuan lo rem tiin Bhaskar te chuan hna an tan nghal a, thingkung upa tak tak arsi ek kai te chu JCB hmanga thiat zelin Pathian thil siam mawi tak te chu sum an duh luatah an kit pawp pawp a ni. Bhaskar te chuan an chehna in lam panin a nau chuan chinghnih atanga hri kai theih a awm a, kan fimkhur viau a ngai ang tiin a hrilh a. Bhaskar chuan sum a awm chuan eng hri pawh kai ila kan in enkawl dam leh mai ang tiin a chhang a. Panda chuan ka inpeng ka thleng ka lo chhuk ange tiin a hawsan a. China bawng lian zet zet hmuhin an hlau deuh va, Bhaskar te chuan an in lam pan leh in khua chu a thim tawh a, a nau chuan thim hrim hrim hlauvin an buai viau mai a, an motor light a that loh em avang chuan che sualin thing an su a, Bhaskar nau chu khek leh tuar tuarin Joe chuan a hau va, motor chu siam that tumin Bhaskar chu a pa in a rawn video call leh a, sum hman tur ka mamawh tia rawn dilin network a that loh em avang chuan a chhang thei lo va, China bawng lian chi chu hmu leh in a bul lawka chinghne bawk chu a hmu nghal a, chinghne mit chu sen rum in Bhaskar chuan a naute tanpuina ngen in a au nghal a, nimahsela Joe te chuan fiamthu emaw tiin an pui duh lo va, Bhaskar chu tlanchhia in Joe te chuan an en reng a, thingkung ah lawn nghal in chinghnia chuan seh a tum a, Joe te chuan vawm in chinghnia chuan Bhaskar mawng tamah tak chuan a hap thawk a, Bhaskar chu khek tuar in a naute chuan chinghnia chu an um tlan a, Khua chu pan nghalin thingtlang mite chuan an hriat hlauvin damdawi in pawh an pan duh lo va, khua doctor awm Anika-i chu pan nghalin Anika-i chuan a lo enkawl nghal zung zung a, Bhaskar chuan zep tlat ang cheu tia hrilhin a hliam chu a silfai sak a, damdawi hmanga chiu mu nghalin tlema tlema Bhaskar-a'n a mawng khal a chan tep a ni ber mai. A tuk a ni a, Bhaskar taksa chu danglam tanin tho thlawk laite chu Awlsam tein a man thei a, An ina ei tur awm ang ang chu ei nghal bawrh bawrhin darthlalang hmaah chuan a ding teuh va, a sa te chu lo tha sawtin a rimhriatna pawh chu a chak thar a. Thingtlang tribe ho chu an rilru hmin tuma pan lehin kawng laka sazupui tla lai te chu a man thei zel a. A nau leh Joe chuan mak ti hlein tribe ho chu an hmu a, tribe ho chuan ramngaw chhuahsan chu lo duh lovin Bhaskar leh Panda chu an beidawng tan a. Bhaskar chuan sum hmanga thlem tum lehin tribe ho chu an thinrim a, an ralthuam phawrhin Bhaskar chuan a ti lui ngam lo va, a pum chu rawn na vakin haw mai a tum a. Panda chuan tribe zinga dawithiam Oja va hmu ang u, i chunga thil thleng a hre mai ang tiin a hrilh a. Oja chuan tuiah a hmai phum tirin Bhaskar chuan chinghnia kha a hmu a, ralkhata awm midang tawngte chu hre thei zelin Bhaskar chuan a chhan a hre lo viau mai a, Doctor Anika-i kha va hmu lehin mak tak maiin a hliam chu a lo dam tawh a. Bhaskar chuan Anika-i chu zanin festival lamah min kalpui ta che tia sawmin dam lo mahse huau huau leh nula chhai chu a bansan thei chuang lo a ni. Zan a ni a, festival lawm tur chuan Bhaskar te pawh an kal ve a, Prakash nen chuan inhmuhin Prakash chuan hna hi naktuk lamah kan tan tawh ang tiin a hrilh a, Prakash chu haw in chinghnia khan a rawn bei a, a lehkha pawimawh hnathawhna tur chu tui chuan len bo daihin a tuk a ni a, Bhaskar nau chuan Prakash chunga thil thleng chu sawiin Police an rawn lang nghal a, Police lam chuan Prakash kan chharna bulah i jacket hi kan hmu a, i sawisa a ni lo maw tiin an rawn dawp a, Joe leh Panda chuan ni lo ve, Bhaskar hi a inrawlh lo, mihring pakhat ramhnuaiah ka hmu a, chu mihring chu Chinghnia insiam danglamin Chinghne mihring kan tih ang chi kha a nih kha, Prakash a bei ta alawm tiin a lo chhan a, Police lam pawh chuan tih vak ngaihna hre lovin Bhaskar chu a pum a na leh a, Doctor Anika-i chuan enkawlin Damdawi hmanga chiu a tum a, Bhaskar chuan hriau hlau hlein chiu chu a duh lo va, a thinrim chuan khum chawi hmakin a mitmeng te chu a danglam a, a naute chuan mak ti hlein Chinghnia in a seh atang khan Bhaskar hi a chiang thei tawh lo a ni. Joe leh Bhaskar nau chuan an u awmdan danglam chu mak an ti tan a, a chungah eng chiah nge thleng hre turin enthlak an tum a, Bhaskar chu an pu chuan rawn khawlin a hna chungchang chu a rawn zawt a. Bhaskar chuan ka cheng fel tep tawh tia lo chhangin Bhaskar chu a inthiar a, tui a awm loh avang chuan towel chu hmangin pawnah a theh chhuak a. Joe leh a nauvin Bhaskar-a ek test tura lo lak tum chu theh fuhin Joe hmai hruk nan chuan an hmang a. Joe te chuan Bhaskar chungah eng chiah nge thleng hriat turin a ek an en dik a ni ber mai. Bhaskar chuan Prakash ruang kha va enin a hliam a nasat em avangin an chhan hman lo va, Doctor leh sipai lal chuan uluk taka enin Doctor thurawn ang chuan halral an tum a, Prakash chu halral niin Bhaskar chuan a en thlah a, Oja khan puithuna thil lo tiin ramngaw kum tam tak an lo chena chu chhuahsan an tum lo va, ramngaw thiah tumtute chu chinghniain a bei thin tih hriain Joe leh Bhaskar nau khan Anika-i chu an va hmu a, Bhaskar ekah chuan samzai an hmuh thu hrilhin an hrethiam lo viau mai a. Panda kha rawn thlengin Chinghne mihring awm dan chu a sawi a, Anika-i chuan hawsan daihin Panda chuan thlabial zanah mihring chu Chinghne-ah a chang thin tiin a hrilh a. Joe te chuan Bhaskar kha a hmuh tumin an tlan haw nghal a, thla a bial avang chuan a chungah enge thleng dawn hriat chu an tum ta a ni. Thla chu rap awm deuh takin a bial kulh a, Bhaskar chu danglam tanin a taksa chu chinghniah a insiam tan a, A u! tia huk tuar tuarin Joe te chu an rawn thleng a, an in luh atanga chinghnia rawn zuang chhuak chu hmuhin an um nghal a, rei fe an um hnu chuan chinghnia anga hramin chinghnia chu an ko va, chinghnia boxer ha chu ko chhuakin Bhaskar boxer ngei a ni tih an hre thei a, Bhaskar chuan bei duh loin ramhnuai lamah a tlansan daih a, a tuk zingah chuan rawn harin a chunga thil thleng chu a hrethiam lo khawp mai. Bhaskar chu haw in a chunga thil thleng chu a hrethiam lo viau mai a, Joe te chuan chinghnia mihring a ni tih hre tawhin a boxer hmangin an chhui chhuak a, Bhaskar chuan ramsa tawng pawh hre thei zelin ui chaw ei duh loh chhan te chu a hrethiam tawh a, an thawhpui pa chu chinghnia in a sehlum tih hre leh zelin Anikai nen chuan an inhnial a, Anikai chuan kan ramngaw hi ka hmangaih a, ramngaw tih che reuh tum chinghniaiin a bei hi pawi tihna ka nei lo tiin a hrilh a. Panda khan Bhaskar chu a nihna rawn hre ve in midang bula sawi chhuah chu a tum a, nimahsela Bhaskar chuan rum thaiin engmah a sawi ngam lo va, an bawlpu Oja kha va hmuh tumin a lo awm lo va, Police ho chuan chinghnia chetna chu lo hre ve tawhin Ui sathiam nen an rawn che chhuak a, sapeltu ramvachal eng emaw zat khawmin chinghnia chu kah an tum a, uite chu Bhaskar khan lo rum thaiin an tlan chhe ve bawk. Thla bial zan a ni a, Bhaskar chuan chinghnia a chang leh dawn tih hriain a nau leh Joe hnenah chuan amah phuar bet tur chuan a hrilh a. Sipai Karnel chuan rawn hmuhin gate chu a khar nghal hmak a. Joe te chu tlan chhuak thei lovin Bhaskar chuan thla eng chu a han hmu thei a. A taksa chu danglam lehin Joe te chuan an phuar a. Sipai lal chuan video a lo cover vekin Bhaskar chu chinghnia a rawn chang a. A nau leh Joe chu bei thei lovin a mihring rilru tlem a la pu a. Sipai lal chu Bhaskar sehtu chinghnia khan lo seh hlumin Bhaskar chu kawng a hawn sak a, an pahnih chuan inzui chhuak daihin Joe te pawn tih vak ngaihna an hre bik lo a ni. A tuk a ni a, Bhaskar chu mihring anga lo haw lehin Joe chuan hawsan mai a tum a, Bhaskar hian min la ei duh mai ang tiin Bhaskar nau chuan a thlem a, Bhaskar pawn a ei loh tur thu tiamin Joe chu an hmin thei a, Panda khan rawn hmuhin Awja kha a awm tawh a, Kan va hmu dawn em ni tiin a rawn sawm a, Awja chu va hmuhin kan ramngaw te hi kan pi leh pute hun lai atangin venghimtu chinghnia kan nei thin a, ramngaw tih chereu tumtute chu a sehhlum thin. Chinghnia a chang mihring chu mihring pangai a nih leh theih nan chuan kawng khat chiah a awm a, chinghnia in a sehna hmun leh a sehna ngaiah khan seh leh sela mihring pangaiah a chang leh mai ang tiin a hrilh a. Zawhte chuan ruahmanna siam nghalin an ikai pawh chu engkim an hrilh a, Bhaskar chu chinghnia seh tir tum lehin mihring pangaia siam an tum leh ta a ni. An ikai chuan engtin nge chinghnia chuan a sehna hmunah che a rawn seh leh thei ang che, tuna i awm dan hi i pawm thei mai lo em ni tiin a zawt a. Bhaskar chuan chinghnia ni a midang tihnat ka duh tawh lo, chuvang chuan min pui mai rawh tiin a ngen a. Anika-i chuan ramngaw lan theihna view nuam takah Bhaskar chu a hruai a, He hmuna awm reng hi i duh lo em ni? A mawi em hi tiin a zawt a. Bhaskar chuan nia a mawiin a nawm hmel tak zet, nimahsela khawpuia khawsak ka duh zawk tiin a chhang a. Anika-i pawh chuan ramngaw mawina hrilh tum mahse a hlawhtling thei lo a ni. Police leh sipai ho chuan chinghne mihring chu kah ve ngei tumin an inbuatsaih mup mup a, an ramngaw venghimtu a nih hre lovin chinghne mihring chu kah hlum hmak an tum ve bawk. Bhaskar te chuan chinghnia in a sehna hmun kha thlengin insehtir leh chu an tum a, Panda chuan sipai ho in an rawn zawng cheu tia hrilh tumin call an chhang thei lo va, Bhaskar chu inkhai leh in chinghnia chu a rawn chhuak a, nimahsela sapeltute chuan rawn kapin a seh hman lo va, Bhaskar chuan chinghnia kha zawngin a tir a kan hmuh a nikaite inah khan a lut a, chinghnia amah sehtu kha a nikai lo ni rengin Bhaskar chuan enge i awmzia nia tiin a zawt a, Anika i chuan kum za chuang he ramngaw hi ka lo venghim tawh a, ramngaw tih che reu tumtute ka bei thin. Nang pawh ramngaw vengtu atan ka duh che ka seh ta che a nih kha. Nimahsela mihring pangai nih i duh chuan ka seh leh ang che tiin seh a tum a. Nimahsela sipai ho rawn thlengin Anikai chu muthilhna in an rawn kap muhil ta a ni. Anikai chu sapeltute chuan manin Bhaskar chuan kan tanpui a ngai tiin a naute chu a hrilh a. Chinghnia chuan chan leh tumin thla bial zan a nih loh avang chuan a chang thei lo va, a thin tih rim tumin kut thlak thin mah se a chang thei chuang lo va. Panda chuan tribe hote hian an ngaihtuahna an hman nasat chuan thil tih theihna an nei thin. Nang pawh i ngaihtuahna kha hmang nasa rawh tiin a hrilh a. Bhaskar chu inngaihtuah lungrunin Chinghnia chuan a chang leh thei a, Anikai chu tanpui a tum ta a ni. Bhaskar chuan Anikai an hrehna hmun chu panin sapeltute leh sipai police ho chu a va bei a, Anikai chu chhuah tumin an khungna chu a hawng thei lo va, pasal tha te nen chuan inbeiin Oja khan Anikai chu a rawn chhuah a, sapeltute chuan Anikai chu kapin a hliam nasa viau mai a, Bhaskar chuan sapeltute chu bei lehin a hneh vek a, Oja chuan Bhaskar te thian dun chu lawmthu hrilhin Anikai chuan ramngaw lan theihna hmunah khan a hruai a, kei chu ka hliam avangin ka thi tawh dawn a, Nang hian ramngaw i rawn veng him tawh ang tiin a thuneihna chu a hlan a, a mit chu sen ve tawhin a nikai chu khamah a zuang thla a, Bhaskar kutah ramngaw himna chu a awm ta a ni.